zirlai zirtur thupui chu pathian chu pakhat na ti ani ang kan chang von tur chu nang kan lalpa le kan pathian ro puina te chawi moina te thil ti theina te chu mutlak ini e nangin engkim isiama thupuan bungli chang som pakhat ti ani ang kan zirlai ina min cha du chu pathian chu kan chibai buk phu ani ti ani ang khothara pem emo school thara lu chang in nei to nga yem chu hmuna in kalma chuan engzo na nge in nei thin in pin dan thar tur te in suang to alok thinem he thon thuwa hian Israel ten andam chung hun chu puan ina an lo mang to a tuna ero chuan ramtiam ramrishul meya an om to a pem lu thei mei turin anin tel fel vek to ani mausia po in kal thlen ve achak hle ani mausia chu chelo chang lovin ading ngil seya jing boruak thianga thlifim dam diai chuan akor fwal chu a chem phelap hlapa ani chu chutiang hri om po ina om lo phaizol lama Israel teria buk lam chu a thlir wang wanga kumsom li lai pathianin mausia mangin heng mi pui te hi alo hrai to thina lo om tin reng alo paltang pui to a pathianin mausia chu mal somin ama mangin thil makro pui tak tak te ati tir thina tui pui sen a in thena mi pui te chu alaya ankal tanga ai kupta sipai rwal te laka Israel te chan him turin tui pui chu a hun taka alo let le a tum khat chu mausia thinrim chuan atiang mangin lungpui chu a hlapa tui thiang hlim chu alo chik chhuak zur zur meya chutianga lungpui an hlap mei chu mausia chu a in chhir le hnu a pathianin lungpui hne na thusoi mei chu atok ti a hril to a thu a oi tak lo awang chuan mausian ramri kanin ramthara alut ve theidon talo Jordan luirala chuan ami te hne na in thlana thu a soi angai don ta ani atira chuan mausian pathian hne na dilna a thlena olal pa chungnung ber khongai takin ram that taka chuan min kaitir ve sham te khai ti in angena ma se pathianin chiang takin atok to e hemi chung changa hi chuan min bele to su ang che ati a mausian pathian du dan chu apoma pathianin mausia beidon na thoidam na turkong abwa seisaka piska tlangchi pa hanlon ro ram chu i thlir don nia he Jordan hi ikan ve don si lova ati a lungai takin mausian Israel te ria buk chu a thlir vung vunga a hmangai mi puite chu zinga an lo tho chuak me kani a an zinga tam tak chu Jordan luikan tur chuan an phur viau meya ma se then khat ero chu an hlau deuh thunga mausia chuan alu a thing na na a an kiai saka heng mi te hi khovela namlu lul ber an ni hialang ma se mitin chu a hmangai theuh si ani chuta pathian chu mausia bengbula lo phunsa sa in ati tur chu a hrila le khabu aziak tur ani a chu chu baibula le khabu pangana Deuteronomy bu ani he le khabu a hian pathianin thilmak alo ti sakto zong zong te a hmangai na le hruai dan chanchin te chu aziak vek tur ani thupek som te po aziak bokang an chatuan thian chunga mi te chu rin om taka anom theinan a chanpui tur thu cha achuang don ani lalpan khopui lodin to te chu an hne na apeto don ani ti mausina hria a thil thatin renga khat in te po apedona anma ni lei chop ngai lovin tui chhun chhuah te po ape ang an ni chin ni hau lo grep huan te olive thing hmun te chu an nei boka lalpan an laka angiat zong zong chu ama hmangai chu ani mei ma se Israel faten olsam takin hengmal somna te hi khoya tanga an dun nge ni ti an thei ngil mei don ti mausian a shereng ani in thinlung zong zong in in tharau zong zong in in chakna zong zong in lalpa chu in hmangai turani ti shereng ro tiaring taka han au chwa mei adua chutianga an ti a midang te hne na an hril chhon chawin mipuiten pathian chu an threng thei don ani no pang te chu ama hriat na nein an lo thang lian theianga pathian chanchin chu anin hril chhong theiang chu wang chuan an soinon chen mei tur ani ni tina lalpa chanchin soin an fak thin tur ani ina te na tho na hmuna te jin kong an zo lai te
an chawlh lai te pawh in an sawi tur ani hriat a har sa lem lo pathian chu hmangaih zui zela a chanchin chu sawi zui zel mai tur ani chutiang chu tunlai hunah pawh ti ve thin turin pathian in min sawma ama chu hmangaia kan pathian mak tak chanchin chu midang te hnena hrilh ve zel tur ani.